Alex chuan a chan chin an soi khom lai lai chu uluk takin alo ngai thave maya nakin deuh chuan ani le master Alex in ti chu mudu don tai la engtika nge kan hmu theang a han tia chung mi te chuan an chang mai thei dawa anin ti mel khriat mel te kang nen ma sen zinga pakhat chuan tu ninga ni lom tu hian a hmu thei ka ring in hmu khom na kan nei dona chuta chuan alo kal ve ngei ka ring atita mei chuthan khat ho chuan kal ve tu ani chu keipo ataka mu ve ka cha khop mai an lo tia zo chuan Alex nena chuan keini po kal ve la athat chuwa alo tia Ben le Max po chuan kal ven du Master Alex an ti chu ataka han mu ve te po an cha ka ni an zinga luk chuan ani hein to khom na hian tu nge kalam phaldon kan chiang bik lova du kal thei ani do nem kan chiang lo ania a han tia ma senil zo pa khan ti dang om mayang helai om te chu ti dan kan ngai to don nia alo tia khuwa lo tlai zera mitam zok chu an hota sap mai mitlem te chau an la cham banga chung zinga chuan tabitha le sa te po khan lo oma Alex po chu ho tum ve me ka ni nil chuan khuyang e kaldon atia okurich lama kalet le to dona atia nil chuan okurich high school chu alo khe ve towa school thatak ni na lo khoya chuta chuan I thogem ni ati deuh ha maya Alex chu security guard ani tia an soi thom kha alo khoya chu wangin okuricha chuan security na athok ni tura angai deuh mia chuti lai tak chuan sa chu alai nola chiang zo king kalo zot mai tiang chia okuricha chunin na tak moi tho lo tita Alex chuan zep nei thurin a khata lawa ka tho tir ai kha chuan ka kai sang ve to tuna chuan principal din huna ka ding to ma se principal tak chu kan nilo nangin a han tia sa chuan zum zo talo a kon ni chuak ta nga tinge moto thi olsam takain soi mai thin le nangma khetu tam takin insecurity form halai te po an mu thon soi na sal tuk khatiang na sang lo nei kha apoina chuang lova ma se iza pui khyang kha chu a thalo ania atia chuta ta be thi chuan okurich high school te chu do soinan chuan a man chi lo bang school thapol ani ti kan khawek le ngal lu po ha sa sin mi ho sa tak takin an fa te an lu khom ti kan mun ani boka kam mel khriat fa te po anom nual tin chu lawa kam mel khriat lut theilo te po an tam lutuk an tia ma se Alex chuan dam dap mai hian dot ka soi leinem okurich cha lom ko tho ati le maya tabitha chuan zirtir tu ni turpon eng tika ma itan chuan chance om kang chi alo tuna principal ang kan ni mai ila ti zuya kanui poi ti zanek love atita lela ma chuan Alex kum som ni pathum vel chaw al nia do ta soi nia an ngai po chu a om vio mai nil chuan Alex chu khong ai deuh nge ni taxi han lang mai tu he wang to thrin sia kalo thla mai don sem ni tin topic danga kon sevata Alex chuan kalome ma se angai love kan omna chu ala ve deuh hlaka chu wangin ka ti buai mai mayang se millam turin motor ko ko mayang atita Alexiana tira ka chuan ke in ho me tuma kong laka taxi om chuan la ka tum mai chau kha ni sia ma se a hun ton in a zir lo nge a zir lu tuk zok atum dan chu a thak ta zok ani tabitha chuan do tala sei chun zom frame lo nia eng motorin nge mo ron lam che sei ti de principal din huna chuan om tak la chu i ron kal lama po ka ni ron kalang chu do ta po hin chin to ko om ron ti lia Alex chuan tabitha chu chiang kalkol hian ena nia I sei dik tuna ka sei chu principal motor ania min ron foi do na a chan chu principal din huna ko om wang ani chu ai chiang chon sei dam po ka thiam to lo atia a phone chu phora driver chu phone a om na mun chu soya
min kan lamang se o atita Tabitha chuan ala oi chuang lo I voicen le mai university zona po ala gai lowa tuna principal din hunai om der to mo tunge ron kal chu kan enang chu kam hu chak to khop mai atia chutia anin chan ve lai chuan zo chuan sei tu khami alo Alex chu thian thama ni se anin mulo na lo gai ve do to adin hun dik tak chu a khawek bik lo ni han tran ngot don se Alex chuan do ta lo so yang ti a lau ve tho boxi chuta zo chuan Alex kanin mulai thei hi kaloma ni zanin chu riak ve hal jok mai ta che chuan han ti ti ho na po kan nga zo ka nga alo ti wata a kalome ma se ka ho jok mai nge min lam tu tu kha ka phone vek to sia an lo thleng trap tuang atia tuna chuan ka chu lo thleng se tabithi chuan thodik tak chu khria se Alexian aduwa chuta nie longha kangu principal ka chu engang nge lo en tiangu ti midang ho chuan an lo soya Alex chu a han hoi kwala mi te chuan an lo hwal deuh thup ni hian a khria ngati nge nang ni po hi in la holo engma kan ni lo mo ka tia ma senga ti te thut nge ka chung chang chu in wanga event hlom ve mole atia chuta midang ho chuan tu zo kin nge do soi kan khacha ka ve lo male tu na tonga kai lo te a on lang chuak mai don boka chu wangin a top thlengin kan om ve don an lo tia nil chuan thilom dan chu a fui na khelo mi an ka the wanga deuh so chu adu lo zong takani nge nge ani potun ma chuan ka thei ve thin tak mai nia chu wangin mi ka thei mu si thi adu ngai lo Alex chu atal boi thok tel tel ni hian a khria kan sei tuang khan nil hi zo pa khania a fa pa chuan thian pa thlang fu lo via wang ti chu a hlawa do ta lo soi ni vai chuan Alex chau ni rawin zo thleng chuan an mual pho tel don ni hian a khria Susan chuan Alex kang kum za thai nang chia college kan kal ho veka engting nge principal chu ni thei bi kanga khonga in bo wa khi ati pun lun zongin om tio su alo ti ve ta hlol mai Alex chuan voyang zat nge ka soi non don o ko cha hian zotel tu in ka thok phoda ka performance than ti wangin principal din huna min hlang kai lom chu chu thudi ka ni ati ol som da ta puat mai ma se minute som hin hu po chuan motor ka sei chu kan thleng thei ta hau lo mai ngati nge nyang driver chuan zoi in le khui nge kal konga bidang trampui tu ka hunga a trampui le lok zok nge niang o tin nui za siam nan chuan an on mang tran ta Neil chuan Alex hena chuan ngai dam dil to mai te chuan ka va tha ho don chenia ati le ta hol mai Alex chu an ni po chuan an ring zo chi lo ni a mel en main a kanum lo ve bok sia ma se chu tia anum lai chuan motor thom an khata a kon chun eng phei ta vot maya midang lo nui ho chu an me ta tak maya chun sot maya Tabitha chuan so ka sa chu ka khia ka man to lampang anin ka khia ngoi te campaign min lam tuin a kon ti kan nge nge yang atia Tabitha chu pon lam atlan chuak ngala ma se hen en chianga a khal tu chu a khia zong ani ta tlat lo Alex on lam tu chu ani tak tak ang a ti a hlau thong ta deu sa po chuan a number chuan en vata hei chu awkward motor ani ti a kha thei ta ma se an la oi thei chuang lo Alex hian mel khia thra nei nga lem an on chang mai ni in an langai tho ma se nil chuan chu muin makatia kan rin ang lo ni lo top maya ati chuak ta driver chu lo chuaka Mr. Ambrose ka ti palutuk ka kon tlai dewa atia driver po chu lo no pan mel tak mai hi nia Alex chu aza thiam khop mai mi te chuan makan tia an hoi phok hlom khop maya Alex thu soi chu adika ni ti an ring ve tran ta chia principal chu alo ni tak tak ania nga an tia Alex chuan driver hena chuan zender tu ni kha khatianga za taka min bia kha atul chuang lo nia a hun takai ron thlenga ni chuan kan kal ngal mai don em niang ani lo chuan heng mi te hian zona dang zo tu an nei la sup palange atia ole Mr. Ambrose atia
han hoi kuala mi te chuan an lo en thup ti khia chuta kangka hi changkang pol tak chu ni ho lova ma se engine hi thra tin VIP ho man thin tlang pui nia in be se chu phalo mai thei in lo khathiam don nia atia aka khal chuan en ni tu ga ngai ni ma se mi te chuan chulam chu an en ani chi lo Alex chu principal ani tak tak em ti an ron ngai ven mai zo ani Susan Jole Neil po chuan soi mai tu an khelawa Alex chu an ngai sang let ling zo ga azai da man tia ado thein ti boka Tabitha ve thung khachu zak lu tuka sa nen an sen tron mai ni Alex chuan kan kala hun ta atia Neil chuan Alex ithu soi zong kha adika ni mo aron ti khama Alex chuan o ni e ka soyang kha ni mai atia Ben le Max kha chuan lo tin na hi phuba thabek chu lo ni hi mole antia engma an soi thui velem lo Alex chu aku ma thlenga ain thla ka mutu kan in siama chuti lai tak chuan pujasa khana lo phone Alex Baltimore in sual thiam te in mu khom na hun aum dona ilo khatoem an khil to sem atia Alex chuan nia ka lo khathoi to a ho tu pa bang chu keima kani thu ten lo soya enge ni ka khathiam chi lo atia anuya pujasa chuan animo tuna khan an ho tu pa chuan nang ma chu kal nge turin min nge na ikal the ngem atia Alex chuan kala du chi lo martial arts Paul ti vel chu angai na ve vak lo ke ma tanga mamon nei tak le an ho tu chuan min ron be mai se aba thom ve atita jesa chuan an president he do thei vak lova chu wangin chu tianga ti chu a khathiam chi lo mai thei ni atia chu lova nangma hi an be se ve ryo chia nangma mo chak tam takanom boka kal kham thei do chu kawadu ve mole ati ve le a meeting an nei na mun do chu boss morel ania ikal thei chuna lom via wang ti na ngen le a chutia angen deuh tlat ta ka chuan Alex chuan ni e ka kal don nia ma se ri tak chu ko man hau lo nia atilok sa jesa chuan Alex alom ome kalo soi da don nia atia phone chun da Alex chu tui takin amuta amumanga chuan Stevie nen hian an lo in niala Stevie chu tukvera tang hian a zuang thla Alex chu na bana hina chel mana theito pina pot let le a chuti lai tak chuan a on ha ta hlol mai angai thra chi lo dewa enge mom zele eng mo ta ka thleng don ani anga ti ngai dan ani pha a han che son dona a taksa chu a zoi de nuang mai hian a khia aduang chuan a che zung theita lo chu ve da thom a khia tuwe matak chuan ron beyan tum ni na khia theilo chuan han ding wata ma se ding het thei chi lo deu mi pakhat mai tuam hian chem nen ron be tuma lo bum lo se chu a that mai thei ni chunu chu abuma khoma chuan a bok thapa a ron be tu chum hei chian ni ti khen hal vat bok ngati nge ni kho khelo vini om lo athia Alex chuan dam doi na khrai ni ti ain khia in dam doi man chu chak tok lo ni don hi apoi khop mai an dia chunu chu a mai tuam tla ta wangin tunge la kha thei che lo ma se a thom no ha ka tang chuan a kha thei ta Tabitha i mai chu tuam ma la i ko ha khe kala khia lom chu wangin i mai chu tuam lo mai ro a han ti ta ka chuan Tabitha chuan a mai tuam na chu phela ka khin ai chuan i fing ve tat mai chuan ka khin ai na lo chak thabok midang chu ni se che thei lovin anom to nge yang ma se nang chui ni hau lo atia Alex chuan min faka wangin ka lome chuan min hun hiam du to su khoya nge sa chuam in panin in thuwal nge yang ti poka khia atia Tabitha chuan chuti mai in Alex chuan he don lo ti khia uluk tak chuan han ve thena Alex kha lo zio zel chu ni in amu chia khan dam doi chi khat mangin han ura ma se Alex chuan chu dam doi chu alo ne le thei hlawa midang ang lo takin on ha film le theya Tabitha tu mang chuan thila kal ta tat lo ni a chem chu han hum het sawa
ít chặt thâu này mấy thầy mà sẽ dẫn đến là hiền cả thật đón chơi này à thì Alex chuan anh ấy chú mà sẽ có những chuyện lâu cái hình vang về thầy lất tụi ngay mới nỉ chuyện lẻ à thì đặc biệt hà chuan chút tiền anh ấy đã địch tắc giọt tu chuan là toàn lâu vàng in Alex chuan khuyết anh ấy em nhiều à thì vòng vòng mà thì đến thuộc chú Alex chuan khuyết trần lất ní là khuyết em bọn sẽ thả nghe yang ai anh ấy lâu chuan Alex giọt chuan thật mấy thầy chém chuan hẳn về pay tập phúa mày Alex chuan lâu bố mà sát phụ lấy thầy thật lát lâu đặc biệt hà chuyện về là nó trong chuan mấy chế ba ngày mấy chuan đi hậu lâu mà xe Alex em thật được chuan thiêm tốt lâu mấy chỗ này chém chuan mang thiêm khúc mày Alex tam bộ chuan thì mày also mà hẳn khơi lẹt thấy chuan đi biết chuyện là vào mà sẽ to ba chuan Alex chu chắc giọt lại ta thấu ít thì xuân lẽ mày có một thế lai thả mình tu mà sẽ mình tì hả chú ít thì xuân chú này thì chú ta Alex chuan chém chú bẹt thắc saka bộ mà chuan lộ phụ ta đặc biệt thà chú cuốn ta nóc mày Alex chuan chú về lẽ anh vàng nghe hết tiếng hiền mình còn vậy ít bôi nghe cái sợi thì chú ta đặc biệt thà chuan Alex chú anh này đón lâu tốt tiền hết thiểm ta hắn về lẽ đón nghĩa là mà xe Alex chuan ai nãy nó khởi phụ lại ta pop mấy giờ là chết hay thì thật lát lâu đặc biệt thà chuan mi thật truyền cái này hi thu bè các huang in nang hi thả chế cái tụi mình thì Alex chuan anh ấy chuan in làm lẹt mấy ngày đó là nhị chú cái chú mình thả thấy các anh chị lâu thì mà sẽ đặc biệt thà chuan bây giờ nan còn bây lẹt lẽ Alex chú khởi phụ hát cái tel ní hiền à khía ít hiếm lẽ mày mà sẽ có suy tuồng khan in làm lẹt rồi mấy thứ chế thì lẽ đặc biệt thà chuan chém là tổ chú hắn chắc lẽ sa phụ ngay tung chuan hắn bây lẽ sát phụ thấy ngay đó na khía ta vangin in làm lẹt làm chú là ngày tuổi tu lâu nè đặc biệt thà chuan chém chuan và sa tum lẽ mà sẽ Alex chuan ban chuan lộ mana chém ken lai chu thảo lẽ ta đặc biệt thà chuan lan chia ta ngay này thì khía chú ta tục việc làm chuan zuan thà cái tuma mà sẽ Alex chuan chém vom thiam nghe mang chuan còn vom phaya đã về làm chuan bố ta chất mày chú ta công bùi làm trong chuan tàn sửa lẽ tuma Alex chu này đầu top thì bom lan chia nghe nghe ngay Alex chuan zuya pon lama chuan chuaka in chunga phak ngal mai chuan midang anti hakal ho wangin pon chuan chuaka ni deuh ber meng chu ti lai chuan pon lama chuan zir lai pahnih hi uluk em main an lo in kisa tabit ha chuan ram chan na alavata ami pa zok chu mana anghonga chuan chemte chuan atina Alex chuan mei chia zok ne la chuan kan hung lama lo ro threm pa so ka chanang atia tabit ha chuan Master Alex an ti loi hi nang ma hi iniam ka khadu ni atita Alex chuan tu mo ka nia ka chan chin te chu i khadai zok na nge atia chu ta tabit ha chuan engtin nge hetiang khopa in sual thiam mi zong en ngai san hi high school a mai tho thei thi ka khathiam lo ni min on nei lo la izol lai hi thilo ne mai atia Alex chuan ava nei hlek zel thowa kha zol lai no pangkhai kal tir lo chuan I that chuale thei to lo tu khopin ka khoi chengai don ania atia tabitha chunuya chu engtin moi tianga min lo zui to lo la ne mai atelia Alex chuan ava nei hleka ma se tabitha chuan ngonga chuan chemte chu atin nai tiala thia nei vai chuan I thiam lo ani don ania han ti chia chu Alex chu rang lo tok tak main thok phei hi ni rangot tabitha ban chu na em mai hian avat neka chuta ala du tok lo oma chuan nek chun zoma azir lai chu Alex chuan pot sona tabitha chuan akut chu han hum ro le dona ma se hum thei tatlat lo tha thun khat chu chat ani mai thei akut ding lam chu mang thei tamia lo mai hum po hum thei lo Alex chuan ka soilok sa to kha
mà sẽ nắng màn tùy thăng á chú vangin ikut khachui mang thei to lawang atia trong ka soi feli du chuan kan soi fel theya ka khum iti chevek buka chu wangin ka rom lama chuan kan le thei to lo bok atilea tabi tha chu zoi na kan ding chuaka amit tuet la azak em bok mi that tu an ti piang tha thei lo ala nei ngai lo alexa ko athat thei ta mai lo athat thei lo mai po ani lo akut ding lam chu man thei to lo tu khopin a khoi na sak tarang mai chu ni sia atlom ngoi hian in khoya drop deuh chung chuan nga tinge he tiang hian ka chungai ti min that lo zok la ka tan chuan a tha zokang atia a chan chu a hna a in chuan ve em na chu a thok thei to lo ani chuan mel ma tam tak lo in siam to sia tuem ma tak chuan pu balak nan an ron la that don tho ti chu angai dan ani Alex chuan tuna chuan midang tan thil tha ti la mi nun na lak ban san tuang che atia tabitha chuan ole chu ka tiang ma se khong ai takin ka ban ding lam hi min ti dam sak le ko atia Alex chuan ti dam love adam le ni chuan in hangai bok ki thok le don ti ka khia tabitha chuan a teu lo mai he kho pui hi ka chua sananga chuan nang ma ne ning kung kai na eng ma kan nei lo ti in mit ten hena po ka zep ta tang he tiang na hi ka ban san wang bokang atia Alex chuan chiang kel kol tak hian apoi khop mai a chan chu karing tlat lo che atia tabitha chuan minring nangai minring la ka thu tiam chu ka hlen lo ngai lo ka lo hlen lo ani chuan idu hun na min ron that thei thon thowa chu wangin minring la ka du ni atilia Alex chuan ani la tungi ming dik tak han soi te le atia tabitha chu Alex ma kun chung chuan ka ming dik tak chu candle ania mi ho sa ho tan ka thok thrin chuan ka mi ti chuan in hnuai a tho ve te po ka hnial lo trompui thena chika nei pianga ka pui chenga ati lai chuan han hoi chuaka Alex chu alo om to lo alo bo le dai to Alex chu a rom lama le le to a khum chu anin sual na lama a chiat deuh nuai awangin thutleng se ya chuan ram lo chuan a han mu le a amudon chi atia chuan a phone chu alo ria rai lo te han mut se ka du wangin a met to pa ma se a phone chu alo le thina thilpoi mo ta kani ta kin ti na han ena Stevie lo ni Alex ka ti ha che to ka ti pallu tuk alo tia a ti ha lo ve ni jang khamu mangka ne ya a thalo khop mai atia tunang huna hian Stevie hian an call ngai mi lo chu wangin engamo tak dik lo o mani nge yang Alex chuan tuna engei ti ativata hey ka thren nu kha adam lo thuta dam doi na kan hruaya atita tun ma de upana khsel to lova dam doi na kan hruai fowa hey tuna po doctor lam chuan ti wak ngai nan khre to lo nang ma min pui thei ta kin tin ka kon phone top che ni atia hetia phone chan chu Stevie kha tu wa wanga athi trap lai khan Alex khan athi dam tlata kha ala khwana chu wangin a thian nu po chu engtina mo tak apui thei abe se ni Alex chuan chu tiang taka aring chu alom phiana ni e Alexian thil ti theina mak tak mai ane wangin ati dam thei tak tak po ani mai thei sin chuta wang takin Stevie soina mun dam do in lam chu apan ngal ta wanga Stevie khan a thian nu pa chu in sual thiam ve thawani thu te soya mi te za kai takani wangin a thian nu po chu veng tu anei thlap VIP ho dam lo omna anda thlap thu te po a soi veka amuna va thlen chuan Alex chu Stevie chu na lo muaka ti chuan an pani chuan an lu dona veng tu te po chuan Stevie nena an kalawang chuan an lo check lem lova an lu ti ve mai bokani khumbula po chuan veng tu pakhathi lo dinga an va mu chuan chu nula chu a mel thabiau nangin a mel chu adang lap maya Stevie han mu chuan a kon nui pe tro ka ni Stevie chuan so mister tla ka ni ya chuan dam lo hi ka thren nu sarani en kol tu so doctor adam ani so atia midang lo om ho su chu kan thrian ten ni ya atilia Alex chuan sara chu han ena a mui chu adang duk vek to
adin mun chu thavak lo ti kha theya saka chu amit meng po chawa engma ei the box si lo amit khappo amuang rai tua hun rai lo ten huwa ni kho khailovin au mayang ti chu lo thonom takani tlak chu lo kal na ya Stevie hei hi emni ibial pa chu atia oni e Alex Ambrose ni hi atia tlak chuan Mr. Ambrose ilo kala wangin kan lo me tin chi bayabu ka kalo khia dan chuan Stevie hi tun ma deuh khan natna khel tak mai alo vei tua chu nang hian eng tin tin emo itidam antia chu dikang ti ro hei ka fanu hi natna mak tak mai anei tlat maya doctor te pon ti vak ngai nan hello eng tin emo tal min pui thei chuan kan lom vi awang atia Alex chuan Mr. Clark if anu chu kalo en chiang chinang chu iram ti chuan atia terang mai tin a han kian dewa Alex chu vakal hnaya a han en kwal vela Dr. Adams chuan Mr. Clark hepa hi tunge aron tivata ani Dr. ka fanu tompui tura Steven azon hu ani hi tina chang maya amhing chu Alex Ambrose ani e adile bok Mr. Ambrose ani hi Dr. Adams ania ka fanu en kol tu hi ania ani hian anat na chungchang chu a khawia bang zone nei chuan izo thei bokang atia hello tin Alex chuan pulai tak chuan han bia ma se Dr. Adams chuan a hmel atangin Alex chu alom te chiam lo ti alang khoi medical school atanga injo chok ngei ni isoi theim tin Alex chu a han zota adam doilam chu ka jiang hau lo mai ma se mi ti dam theina lama ero talent thatak mai ka nei ni atia medical lami jiang lo mo I training lo bok mo ziom lo top chua dam doilam hi chu thil bi ka nia zion na tel lo chuan ti mai chin ni hleinem mi ka ti dam thei ti ringot chu ka ring zong ni ve hau lo ati deuh ta mak maya Alex chu atong le main mi en kol theina license poi nei lo ti na nia kan ra ma he tiang ang doctor anga in soi dan phalna nei chuang si lo ho wang hian lom ke ni ho po hi kam mual pho pho ni dan ang taka phalna nei so ka kana khiat pui ni lo chuan saka hi en kol thei lawang ati tamai tlak lam chu hoya kapu ka soilok sang ifanu hi inzirna na man chi ni lo a chan chin chu ke man chiang takin ka khatowa ka thei top ka chu me ka ni hi atia Dr. Adams chuan Alex chu no bo tum hle mai Dr. Adams i khathiam lo ni kha ka fanu pui thei tu chun ani wangin alom helai huna hian kan lo huai tin tlak chuan zoi dam ta phiana san soya chu vela sora an en kol no khol thil vel chu alo ri ta tut mai sarai thaim ti in an han ngai ven le wata tlak chu hlau thong to khop mai sora chu mai mi chinga ni kho khalovina ni na lang oxygen chun han pe ya ani na taka chuan Dr. Adams su sui kha alo khe ve ka chu chuan a thong na deuh nge ni kho khalovin zuai tila adik ber mai ome chutia sora ni kho khalova an boi pui lai chuan Alex chuan ozai dam tap mai hian sora kha ka ti dam le theyang atita chu vela tlak chuan tak mo ingtin nge avati wata ma si Dr. Adams khan a theilo nang zio thiam na engma nei lo khan engtin nge iti chuanang keini pon kan theilo chuan nangin ni thei ngot chan tu om lo doctor tak poi ni lo ati deuh tlat maya ma se Alex chuan an thu soi chu phelo ni om tak hian tlak ne la chuan tun hnaya ifanu nen hian chumi kha mi hmuna chuan in kalem ati chhotran ta tlak chuan engtin nge chu chu khriat thei atia soi to angin Alex hi doctor chu ni ro mai thei ma se thil khriat theina thuk tak mai anei ni kan ti to kha Alex chuan sorai hi ke en kolanga engkim mo phurna kala vekang atita ma se Mr. Adams chuan eng mo phurna mo sorai hi hun rei to taka thangin kalo en kol tua tuna nangin ti dam thut thei in ring mo ateu lo lutuk alo ti vea Alex chuan athu sei chu angai thadu lo sorai hi hetianga anam lo thu asoi ma deuh hian khoya tengin kal isoi theiam a han tilea tlak chuan a thingtlang lama kan zina
sốt ka ta kan kal nge sin thlan pakhat kan tlo bok atia Alex chuan chu chia chu nei chu thlanin tlo chu khoi lai om ngei lo kha theiam han ti le ma se Dr. Adams chuan enge om zia thlan le anat na chuan enge inzom na nei helai hmuna hian kan enkol na hi iring hlal mai ni chuak te kan mo lo che tin Alex chu Dr. Adams chuan chuak turin anora Alex chu tham chu mai atum Alex chuan in mak ka ti le mai kan tum chu nang vekalom sakai ti damania kan tum ma se ka ti dam hi in du lowa ang zo ka ti atita ka chuan a tha le a Dr. Adams chuan ni e sora hi dam se ka du ma se in zirnan mai chuan man ka phal lo atia Alex chuan in zirnan man I phal lo nge nia ka ti dam palang ti hi hlau zo ka khathiam che lo ni atita chuta Adams chuan tlak nena chuan he pa hian I fanu hi engtin pon lo ti khalo se mo phokna engma ka nei lawang atia chuta Alex chuan Dr. Adams bana chuan ta to ni om takhi muwa chu eng chin chian nge a khia Ghost Society antia chu mi zong na khia an hlo me maya an society chuan ram ro hel na lak vek an duwa chu mi kong an nok nia an khia ta piang chu an ti lum train mi ti lum ching an ni de over mai ome Alex chuan sora hi Adam idu lo nia khiat na ka nei tlat chu mi fin fianan chuan I ko kha I phel thei ngem athi tamai Ghost Society ho chuan an oma hian chin chena ta tu lian tak mai an ne wangin a hai thei lo ni ma se Dr. chuan eng wangin nge chu ka ti ngotang ti kha lo in enkol teu eng mo phokna ma kala to don lo athia chua atum chia chu tlak chuan chuak mai lo ve he thela hian rel ko dik tak I pu ni chuan Alexa Soyang Khan I ko chu han phelte le atita chu vela Dr. chuan tlak chu a oma thama a foka re ka chuata chuan han pai thluk thuaya tuma ma se tlak hi in sual thiam tak ani ve tho wangin alo in veng mana Dr. ko chu a pot thler ta hok mai Alex rin lel ang ngai mai chuan chu Dr. pa chuan a oma Ghost Society chin chiana chu alo nei ngai mai chu Alex chuan a muin karin chiani tikha chuan a chiang ta he Dr. hian sera hi a enkol dam lo to pang thitura anti ani phei chuan a enkol dam don lo ti a chiang sa atita ma se Dr. chu eng tin mo atal chuaka pon lama chuan atlan chuak ka dai mai midang ho chun ngoi thap maya nurse tele security ho po chu an ngoi thap eng wangin nge Ghost Society ho chuan sera chu thitura an du chan yang le an khathiam chia lo ni Alex chuan until tum chu ka khia Ghost Society ho hian nang hi man tang kai du na che an nei ni mai thei chumi tan chu ni fanu kal tlang hian thunun che an tum nin ka khia atita sera nun na hi an kuta a pho chuan an du an ti tir thei don che tia chianga chu wangania Adam tak kha an du don lo ti na soi le a tlak chuan alo ni rang tak chu mole chuan sera kha ka ti dam thayang ti ti ro tin be se ne tak chuan han zot le a theye ma se than mual in tlo ka khoya nge ti ka khadu ni chu ka khiat phatangai atak sa hi doi mangin tu ma chuan a thonun nin ka khia chu na tak sa peng thrin khat te hi na thok thei lo bina siam me ka ni atita tlak chuan a soyom zia chu a khelo tel ma se Alex chuan a thei to pin a han soi fi le tuna hian atak sa chu a thavek ma se tu ma chuan an doi tlat ani chu kan ti to pangai ni atilia tlak chuan chu tiang chu tak takin a om ngai po alo khelova thon thu le TV vela lo en bak chu atak takin a omang ti po ak ngai lo enge ti ber tur po a khemai lova ma se Stevie chuan Mr. Clark Alexa thu soi ha kan o yang ai ni chuan thlan mualin tlo na hmuna chuan vakal leila eng mangin nge sora hian doi ti khriat chua kan batum tu ani alo ti vea ye du than tur dang an nei to lo Alex tenen chuan July hmuna chuan an vakala amun an va chen chuan Alex chuan
helai mun nge hi ni e tin thlan lung chu han en kual dan danga Alex chuan enge motak khriat theina ani mang chuan han chuya he thlan hi han lai chin teule ati tamai tlak chuan engtin mo kan layang mo atia chutia thlan han lai chu tlak chuan nuama ti chia lo ma se Alex chuan ti turin atia an nial ngam lova a fanu dam na tur ani boxi alai ta alai zela mak tak main bom pakhat lian vak lo hi an lai chuak ta hlol mai a chunga chuan enge omang le Alex soi chu adik to na ang khop mai a chunga chuan le khazial hlui to tak mai hi lo oma a thuin ziak ta po chu chiar thei po ni lo Stevie chuan engtong nge ni ngai atia a han en ngela a chiar thei lo chutia Stevie in le khazial a han la chuak che chu Alex chuan dalero aron te man chowa bom atang chuan thil tui rel hi an phu chuak chiam maya an nau than khat maya chuan a phua Alex chuan tuin silfai vat ro nuai lo la atia ti chuan Alex chuan han en chianga kuang pakhat hi lo oma a chunga chuan engma a om lo Ghost Society ho sign hi lo oma chu vele thil rim tak mun mai hi alo nam chuaka Alex chuan hei ngei hi ni hi tin alai tak chu a phora kha thil tui rei lo chik chuak kha lai tak chuan a han depa alta chuta bom chop chuan Alex chuan a vom thla alta lat mai hei ngei hi ni hi he me al hian sewa an doina kha aka ngal vek don ani atia chuta voi le khata aron puak ta chuai maya meial po chu a re veta Stevie chuan kha thil khan sewa chu athunun tina emni atia Alex chuan ani mai thei he thil hi tute mo chuan an lo danga abul hnaya kalapiang chu athunun theini atia tlak chuan ani chuan sewa chu adam to don ani mo ven teng u ile le vatang u tin rang takin damdo in lama chuan an le ta heti lai mek hian damdo in pakhata hian Michael chuan anaw Louisa chu alo buai puya Louisa hi ataksa turina fana azoi vek mai doctor te chuan ti vak ngai nan kheto lo an lo buai ve mek bokani Michael chuan doctor te chu a han ngen ngela ma se ti thei an nei bik si lo chuta Louisa chuan Alex tin aron au chuaka Alex a chu tu nge email khriat em ni tin Michael chuan han zota ma se biak chun zom thei ani box si lo chutia mang ang taka anum lai chuan Mr. Kingston le anaute an lo thlenga Mr. Kingston hi Michael a thopui pakhata nia anaw dam lo chu alo kana Mr. Kingston hi mithil ti thei tak ania Ghost Society a chuan thil ti thei ve pol takani Michael chuan Kingston kanaw hi khongai takin adam theinan min han puite doctor te pon ti ngai nan kheto lo ni atia Kingston chuan en wanga ka ti dam thei ring chia mo atia o I thei dan danin min puila Adam le thei phot chuan poisa I du zat kan peng che ani lo pon kan nei zong po kan pe meng che kanaw hi min chan sako ti na ngen ngoi maya chuta Kingston chu ngoi wanga syringe pakhathi on phok chuaka apana chuan a han kap lota chutia a han kap lo che chu Louisa chu mak tak main a hon dam deuh ta song hian a khiat a tho ha lu tuk te po chu a hon re ta chuta Michael chuan kavan lom tak em engtin nge ka kol le tang che atia Kingston chuan a kol le dan tur lam chu ala sui man mo te chiam lo kha ka thil ka lu kha enge khriat ti chak lovem ni atia Michael chuan ni take engthil nge ni awa thok chak em ve mole atia Kingston chuan damdoi wang tak mai nia Ghost Society tonga ka nei ni kha a hau tak na ber chu me khing ti sen atela pani chau ka neya
go society khret puina ro chuan man phal sak po ka ni ro ma se pakhat zok chu kha in tan ka mang ta ni a han tia chutia a soi tui lai tak chuan Louisa chuan Alex on ti chuak le ta Michael chuan he Alexa ti fo mai hi tu nge mo ni le a han tia Kingston chuan i khana nge Alexa te chu in sual thiam tak mai nia a mel a chekhan lova mei chetan chuan han ve deuh po a om ve reng lom a han ti ta ehe i khiamo a chan chin chiang zokin min han khilte atia man deuh khan paradise muna casino a khan poisa tam takamana casino nei tu te chuan an thinarin khopasin melma tam taka in siama thi se ti tu hian tam ngotang chutiang me khing chu ni a han tia Michael chuan ka zon chu awata ngai ni chu kanau nen hian eng kung kai na nge an lo nei te reng mai chan nge ya zo chen ka du ni atia Kingston chuan chute maya ol som tu ni lawang langwal hoklak satli ani leinem kanau te pakhat ama that turin ke pon ka tiang towa ma sen hlo chamtlat chuan inau ka ti dam sak man che kha kan soi to nge Baltimore a hian clinic hon ve ka duwa khai huang khan ka thiam thil chu ka tiang kha ni ya athita chu chau chu mo atia o ni e ma se clinic hong tur chuan thu nei tu te lam atangin phalna ka la ka nga ya chu min ti fel sakla atok mai atita ole try chuan nangin Alex chu min zon mu sak bukla clinic hong mai ni lovin isen so po ko tum sak ve kang che tin ai na kam siam ta Kingston hian clinic a hon theinan Michael hian a pui thei don tir khret awangin anau hi turin a rukin ro khaya ti chuna ma vek chuan ti dam lea ti chuan Michael a thinlung chuan he thei ta ni Alex te po kha sera bula chuan anom le towa sera po chu anatna a re vek to ma se taksa chu la chaw dewa tui takin amu hil mek ani tlak chu lom khop maya Alex chu poisa tam tak pe ka tuma ma se alodu tlat lo Alex inga motal ti sak cha ka du ni zan ria tal ka kil pui du che atia Alex chuan angai lo ve if anu wangin hun rei tak wel ko ha takin lo towa tuna chuan chol ha tam ve chok la a tha ka ti ni danga zan ria te chu kan la kil ho le zok don nia atia a kalom e mani kalom je hi ka soi chuak thiam si lawa engpon ni se min momo na enga motal inei ni chuan soi top la ka ti the zong ani mo ni lo mo ti sak se ka tum nge nge yang ka fanu hi ka nei chuna nia anon na min chan him saka yol le le dan to che po ka thiam lo ni athia saka chu mutui khop maya tlak chu amit tui tla trepa a fanu mu hilai chu ena alunga oi khop mai Alex chu arum lama chuan le le turin pona chuaka a phone a lo ria lo phone tu chu jo ani wangin a han la jo chuan Alex a ron tia a otang chuan a hlo thon mel khop mai Alex khongain local te buena ka to khongain a ron ti tamol mol mai jo enge ni ta atia ma se phone chu a in da ta mak mai Alex chuan a khathiam lo khop maya a chan chu jonen hianin kom ngai veo ma se engwang nge buena to line ani khau chu lo phone ti chu a khathiam chi ro ni chu lova Alex te chu jotir tu satli ave mai ang khan an khasia engthil nge ti chakse a be se ti chu a khathiam chi lo bok engpon ni serang tak mai chuan zo te in lampang chu pan tawang wang maya a hmun na va thlen chuan thil dik lo engam tak chu omani a chan chu a gai thap maya Alex chu film khok takin in chunga chu na valuta sitting room a chuan mi pasari vel hi an lo let phung mai chungzinga chuan zo chu bang heng hian theilo hian a lo dinga Alexa an mu chuan ron pan nai atuma ma se a hliam ana deu wangin a che theilo ti alang rang mai Alex chuan man mo takin jo engthil nge thleng ta atia jo chuan tu mole tu nge min khai ka khalo nang ma chau hi min chan thei tin min khai tu te chuan an soya min soi sabok tin a chau mel khop mai
Alex chuan rum chung chu uluk takin na han en le thuak thuaka an thil eina le inna chuata bonwai te chu a hmuwa engwangin nge zo te chung ko hi an khai niang le chung mi te chuan engtin nge Alexan atidam thei ti te chuan hriat le zel zo na tam tak aneya Alex chuan zo pa Neil chu amar phu ala omem te han check vata amar phu chu rom chu tiang in midang ho po chu han check kwal zera a then chu an nar len ka tang ten thi sena chuaka an lung phu chu ala oma ma se achak to lo khop mai an thi trap to hlom vek ani a chandon ani chuan rang taka a chet nga langa ya Neil oma chuan han nema a hanin concentrate wanga Neil taksa chuan tur chu aluang kuala a chuap le thin vel te chu fan kual vel ani ti a khathei hun an nei tam to lo a thi trap to ti chuan le a thei to pa chuwa pakhat te chuan a thiam na hmang chuan han ti damatum ta hloma an taksa tu om chu ama tanga chakna chuak hmang chuan tha vek atuma ma se chu ti mai na ol sam lo ama sabeka Neil chu a han ti dam phota chu tiang chuan a in dot zerin midang po chu a han ti dam zera an zawaya ati dam me chuan Alex po chu bang a ngenga a thu hle hle a chau ve hle ne ding po ding chuak thei hui lo ma se an zawai chuan an taksa tur om chu ati hlum veka ati bo veka ma se gai lo te chung chu ni kho khalovin an lo mai thei chu tia chau taka om lai chuan tu te nge zo chung ko be tu te chu niang le ti ngai tu awang wanga ma se han ngai tu chianga zo te chung ko an be ni lo ama zok chu be an tu maniang chumi tan chuan zo te chung ko chu man ro tan an mang mai ni ti a khathiam ta chu vele in chung lama tang chuan chu tia che vel lo en rang tu an omani ti khia ma se a mel a hulok thei dawa a chan chu a mai tuam wang ani chu pa chu on chuang tha Alex chu on beita Alex chuan ani che hi he thil hi thangani min ti chau antuma ka chau lai takin min tha antumani ti chu a khathiam wata theile theilo chuan a lo buma han khoi fu sera chu anak ko tang anin khoi thralna bang te chu a ke deuh phok phok mai chu on beitu chu a kut thlak po ana hle ti khiata Alex chu kalama chuan atlan pheya chu ti on beitu chu Kingston khani chu ta atuk ken chuan a kon the phei ta thot mai ma se Alex chuan chu lo bum hana atuk the pheina chu a chak bok aniang leya atlak na te kha a so phuan ngal bok maya acid te po angma zo Alex taksa chuan han fu nga se chuan a poi thei vi awang chu ta Kingston chuan in sual thiam takan ti chia ma se in sual thiam mai pon ravin master chu iloni tak zet hi tin a vele ta than maya atu zokin nge chet lam hasdon le chu ta le Alex chuan ke ma min beidu ani phot chuan min khon ma chon tu hi nia hetianga midang kal tlanga ti lo hian atia Kingston chuan a phone a phora kan lo ngai nep sual deuh thin chia ma se tun tum chu kan ti sual don to lo tin a phone chu han en tira long pakhata hian meiche pakhat him phuara tuya chuan nam thlak in pe at chuan abula chuan midang pakhat hi awm ve bok chunu chu tunge kan ti chuan Rose khani tuna hian kan thuanga i om lo nei chuan henu hi kan nam thlang ha lang atia Alex chuan an mela engdang lam na vakma alan tir du lova indu chuan in nam thla theilom ani hi kan duna poimo na engma nei khan hle nem atia ma se angai chu tha chi ado jo an ron be tuwa tuna ro sin ron be le a heng mi te hian na chan chin hin ron chui zel ti achiang engtika mo chuan Stevie chu an ron chui chuak ve ma yang ti a hlau khop mai Kingston chuan Alex khatiang khan ngai saklo om ang tak khan lang su ani lo chuan kan ti hlum tak tak don ania atia chuta Alex chuan ti hlum lai nge poi kata neng ma ni lo miao a han ti chu phone atang chuan ro chuan Alex ati nge chu tiang ai tong khong ai min ron chan ro heng mi te hian min thadu tak tak mai don tin mang ang tak chuan a ron au chuaka
mà se Alex chuan angai sakani ti atilang thiang lo ani lo chuan achak lo mai don sia chuata break bung pakhat chu chara rang zet chuan Kingston na phone ken lai chu avom pheya avom ke chok mai le a chuan atla chok maya Kingston chuan a house zong in thil kan ti ngai don ani mo atia chem te kon phora Alex chu a kon be tran ta Alex chu lo in dang ve zung zunga ma se Kingston chu che rang khop mai a top lo ma phei chuan Kingston chu a bo deuh thut thut ni hian a khia a kon lang le thut thina chu tiang chuan a che rang lo tuk chu a hmu man ta meu lo ani chau bok nen chu mai ni ravina taksa chuan a chem ken chuan a kon khoi fu ta zo zo maya midin somthum vel anin bein hu chuan Alex chuan a khoi fu ve thei ta ho lo a khoi fu thei do mai pon ni lo a taksa hun tam taka chuan hliam a nei ta bang mai hliam pui tak chu ni lo nangin che hlei thei lo tur tok vel chuan a taksa chu kak pe deuh nual maya thisen a kon chuaka chuata chuan a thutan hok maya chu vela Kingston khan apuma a chem chuan a kon vit le ta sia mai a chem ken chu toy te hi nia a taksa chung chu a chu vit thleng lo ma se Alex chu a che thei to lo thung tuna tanga kai lo te ai thianga ei thilo ni point katu ka hian tuna tanga ne thum nuwa ilung phu hi ati top ton tho tho atia apuma vina chu a phoya a kal san don ta ma se kal san ma do chuan Alex chu a kon ding chuak le a botol a kena tui tlem te lo om chu han ina Kingston chu on hoile lia Alex chu na nei lo ang mai hian a kon ding chuak le thei chu mak atia chu mai ni lo a taksa tong a thisen on chuak te po kha a top ta a taksa chu a kon in siam thale ni mai hian a hmuwa intin nge ni thei ni chin mai khana puma vita a taksa dang danga po a vit fu nuala thisen a chuana sata wangin a chaw chede kan khani sia ma se thisen on chuak triam te po tuna chuan a gaile ta veka ameng phok na sata mai Alex chuan nangni ho hian tunge ka ni chia ti le hing thil nge ka ti thei chia ti hi a za ve pon la khe phalo a kon ti tamai Kingston chu hlau thong dewa ma se a in ti pa changa ka khelo ni mai thei ma se ka tu kha chuan a that thowang se atia Alex chuan nui chungin ani mai thei ma se hi thei hetlat atia a chem te ken pakhat chu Alex chuan a kon lek kang wa voile khada kon bom phei ta thut mai Kingston chu a che man mi alo a om vela ma chuan a bur ta chot maya a hnung tol deuh dawra a tu ta thok mai engtin nge ni thei tin makatia Alex chu an kal hnaya tuna chuan ka thaton lo che ma se soyang khan ton tanga ni thuma e thidon tho tho kha thide soi kha katan ni lovin itan zo kani ati tamai Kingston chu thinarim hle maya ma se ti thei anei ta si lo akut lelam chuan Alex chu thama han tuma ma se Alex chuan dim na tel mi lovina kut chu abeng soka chuta Alex chuan akal santa Kingston chuan theile vin atu dan na ai te a kha han rona ma se Alex zok chuan alo lak sak dei chu niin tur dan na kha pahni ne ya pakhat chu loi satan khan a mang towa pakhat zok chu Alex chuan a man sak fa dei boxi ama tur siam chuang ei mai mang chuan a thidon ta ani ta reng mai theilo chuan a han ding chuaka Alex chuan kala khata tang chuan a kon le na phone alo ria tuai mo hian thampa iladam chuak mo a kon tia Alex chuan a chang lem lo tunge kon betu chu khiat tumin uluk takina ngai tha tuna chuan idam chuak pon ni mai thei ma sina kin loka mai chana kanin huanga chuta chuan idam chuak to lawang atia phone chu da le dai mai nil kha kon tho chuaka Alex anni chu hmu tur ni vakal to tur ni lo an lo that mai ang che i hliam na sa sia in ti dam le do phot te po ngai a kon tia ma se Alex chuan a zeplova chuan ros kha an kola ka vakal vat lo chuan ka chan angai sini atia chuta Alex chu voile khata an hnung lama tang chuan chemte hian an kon vit ta thot mai Alex chuan makatil tuka tunge vit tu chu nil kha ni
Neil nang ma mo eng tin nge in nun na ka chan him zo chi sia atia Neil chuan min chan him kha kan du wang lom chan him ngaya kan om chuan Baltimore kai lo om ve hi chu poi khop mai I thi pha don ta ni hi atita Alex chuan Neil Ghost Society a hian itel ve tin em ni ani le zo le ka thian dang te ben le Max te kha atia Neil chuan zo chno pang mai la nia ala tel theidong ma se ni kina chuan ala tel ve khopang chuan I thian dang te kha chu enga tan nge ka tiang Ghost Society thil tia loinol hi apoizia ti khan imuthiam mai em atia Alex chuan anhunga chem te vi na chu phoi theidawa chuata chuan a boka thisen a lo nem to bok nen angai to na po film lei thei to lo ni kho khalawa om mai lo nan a in ti ha khwa ma makati be jok chu engtin nge nil kha Ghost Society a telve ti a khriat mi lo thei ti chu ni an bum ngai lo te lul nen tun chum chu Alex chu bumin a om ve tatlap mai chatia nilan avidu mai chu mak atia afapa ne nan in kom ngai em thina a poison nei lo lai poin nil hian ai tu te a lei kep thina chung te chu Alex chuan han sui chuaka ma se nil chuan khang te chu hun kal to ni kha tuna chuan engkim adanglam to tin anunga chem te burwa mai chu han phoya Alex chuan mi thatak ni thun kha tual tha mang ini lo kha atia nil chuan nala tuk tuak lovin ka thi ti rang che chu chu itana thil thwa ka ti thei top na bang ni ro se atia jo ana khriat huna engtin nge niang he thil ti hi apom thei do nem ni a han te leya chu ti lai tak chuan Ghost Society tong an ron thleng tak mai Neil iti tu hati fatla chuan iba zong zong chu kan rol sak ve rang che an lo tia Alex chuan in ngai to chiang te ifa pa ngai dan tu te ngai to la tual tha manga I chuak don ania atia ma se Neil chuan Alex poi ka ti khop mai nang le ke hi nungdamin kan om dun thei tlat lo ani atia voi kha chu han vit le ta pop maya Michael le midang ho chuan kha khai chan to ka ni kha tin Alex chu an ron tlo phei pop maya Rose chu lo tlana Alex Triumph in van rap thlak tak em ngatinge anun na chu la kharin du atia lo dana tuma Michael chuan a sama chuan thama banglama chuan a the phei popa banga chuan Rose chu alu tawa ni kho khado chuan a tlu ve ngal nok mai Michael chuan eng wangin nge Alex hi an tran ngal em ringo zel kan hne da tuk atia Alex chu thei da thei lo chuan a kon tho leya Neil chuan a pom bet wata a phok zona chuan sim te chuan atina Michael chuan zai ngal tu ngana tia ma se Alex chuan a top na na han thlem leya kanun na izwa wangin nang ithidon tina ni hleinem chulawa tha che ka tum lo bokang ka thian pa pai nia I har sat na chu chin fel kan tum jok tu lom sum lama I har sa ni point ka puyang se ma se he thil hi iti ni chuan idam chungin in thiam to lawanga I sum har sat na an chin fel sak chen mai thei ma se sumina chin fel thei to lo har sat na I thin lunga I pai pha reng jok do na sin in ngai to chiang la ka puyang se atilia ma se Neil chuan a soi chuan a har lo ma se takara ma ero I soyang ngota ol sam chuan a thei ngot lo ani atia zai atum don tak tak tia chuan Alex chu a han chi deuh thuta chuta an malama zuna lo om chu Neil chuan ava vit trepa abiang siang chu atai kak man kham zuna zok chu atha trep ani Alex chuan Neil chu akai za atlo saka a thin thita thoka chuta chemte chuan atin ta chu vele Michael le zuna te chu an tlan chele ngala Alex chuan Neil hena chuan ka that don lo che chuan ka soi to ang khan kanin puiton jok tu ani athia ma se Neil chuan nilo tuna chuan mel ma kan ni to engti kong point kan mil thei to don lo chuan Ghost Society ho thil phut ka ti hlo thing thei ta lova
chu wangin ka tan chuan bei sei tu om to lo thil pakhat min tiam la ga du ni ka fapa zo hi I unau pa ang che in lo enang che o atia Alex chuan inge chu chom zia ngati nge chu tiang chi soi atia Neil chuan mong tha Alex atia akor chunga tang chuan chem te dang a phora ama le ma chu ain vitta Nilo Mr. Neil atia a phoi vata thi sen chu lo na na han nem ve ba ma se zia to lo chu ti rai tak chuan Jona chuan midang akon khwai le a Jona chu mi sual lampang ho tu pa ti mayang ol samjong in so le Alex chu va tha ro le ati tamai Alex chu alhiam na sa han be on me watan chuan adol zo to lo mai thei Rose kha kon har le chia Alex san hol lai chu aron muwa Alex chun that ngei don ni na lang chutia Alexa an hol lai tak chuan pon lam tang chuan in gal thuam da thavekula ekon chuak ngal ro tin an aw ta lo maya Jona chuan makhati khop mai tu te nge chu tu te nge atia Jona ka ni hi Ghost Society ho tu ka ni hi tu nge chu tiam min kon ti boi ngam chu tin in chung lam tang chuan a aw ve ta lung maya chuta a ga deuh duka Jona chuan an ngai chang deuh kan kana tu nge niang o ti ni om tak chuan an hoi kwal vela ma se voi de khata pon lam tang chuan awin na chuan tu te nge India poi mo lo voi nga ka chianga in ron chuam han lo chuan ka kap don cheu thi in du lo chuan pona lo chuak mai teu a kon ti le ta chuta chiak tana 1 2 a han tia Jona chu tuk veka chun rang takin avadak chuaka an pia te wa chuan mi panga tanga pasari vel chuan nianga silai nen hian an kon tin thop mai a then te phei chuan rocket bomb ang si khan kenga chu mu ve la Jona chuan du tok teu ka kon chuak do ne adi tha chul mai anau te pathum chuan tu te nge ni ngai an lo tia lo thei lo chuan pon an chuaka an ban chun phaka thi ai chuan dam chu ra thazok tho mai ka la ka chu atlan chuak kha a kon le to lo thung chuta kon auto te chuan Alex le midang te bul hnaya khan om su an kon tilia sipai ni om tak midang an kon thlen bel zera Jona le nau te pathum chun thin thria an malama chuan sipai ni om tak chu tam takhin lo om an om na chun lo hwal vel vek to tilang an mu phak lawa pon lo om tho maya chuta in ban kha phakula lan thut in tumani chuan kain niang alo ti dea an silai ken ve ang te chu an ron chu saka buaina lian zo kan tolo nan chet an langam tolo ni tu te nge ni kan khave thei ngem tin Jona chuna han zo ta zo nei zo ve thiang lo ke mani zo kin zo na kan zo theya nang ni chuan in zo ve thei lo thate te ya dam chuin du chuan engma soi lovin thun thro in ban kha la thalo la ne mai an lo ti le Jona chu angai dana ni lo khop mai tu te nge han khenga se chu nakina phubalak le adu uwanga ne ya chuta chutia aw lo pa chu agon kam hnai zela a mai tuam thlana wangin tu nge ni an kha thei chi rawa Alex bul hnaya chona vakala Alex I thaim I tho thei ngem a han ti chia chu Alex chuan a o chu hriat to hnu anga ti khop mai ngoite Mr. Clark ni yem atita Clark chuan kamhel mulo pon min kha thei tho mai a ka fano sora min ti dam sora wangin ka ul le ve thei dan chen I hi poi iti lo ka be sei atia a mai tuam na chu phela Alex chu a handom kanga akin ai dei na Alex chu lo liam na sadewa ambulance ko ti ovata ka kan ai ni na dai mai a kan on thleng how trap ni mo atia Alex chuan engmani lo hi ka liam be de lek chaw ni hi atia chuta apia dewa mei che pakhat om Rose kha anwa boi pui ngal wata alu chu alo thi deuh noi maya chu mai ni lo Rose chu om dana tang chuan tur manga khai ni ti po Alex chuan aba muthiam tlat Rose ngai na te chiam lawa ma se alama tang tlat ani wangin le nichin loka ama kon chan tum tu ani wangin a tha tham thei tak tak chuang lawa midang ton pui ngai ton pui lo chu Alex hian hakati zong takani bok Clark chuan Alex thu sei chu hriain
eng turin nge mon khwayang le atia Alex chuan uluk takina han ena amak phu te chu han check vela zo te chung kwan pe kan thau kha an pe nei hi ghost house siam chopania a han tia atur tha na tur mai kala ta chu sakha lema zong la banga chu ghost chu han in tira chuta a in zo chu amit aron meng chuaka adam de huai ni hian a khiat Alex chuan I thaim atia ghost chuan anun na chan ni ti hriain alom khop mai ka thilo tu ro tin ham hai deuh hlaka Alex chuan thilo ve hei kan ladam chu ni hi na tinge kan thi ngotanga atia chuta ni chin khan min than tuma ma se ka thi kha poi ti lovin ka khasia engtin nge ka tiang khan I ti thei zo a kon ti chuak ta hol mai kanin mel khia tran tio dana fu lo wangin kanin ka hi thangai lo ti chu ka khia ma se classmate kan nia thian ve kan nia thi de damin ka ga chuan kanin chanton tu ga lo ngai thina sin ma se ka thi poi sero kha chu mak ka ti khop mai atia a kun deuh lap maya tlak chuan a om dan chu mak atia chung thil zong zong chu a kha ve vek lem lova kha thiam lo deuh chuan a lo en ranga Alex chuan Rose in sumte khia thiam tum ro nie kanin classmate thin ngai mai ma se chu me wang chuan thian tha tak kan ni ta ti na ni do kha chu lova kanin mil ngai hle nem tuna taka khatia oma thalo atia Rose chuan chu min mo dan dik tak mo atia nie enge ni vak se ti inun na khachu chan ka du lom ma se khati hun lai khan inun na chan theidin huna ka ding lova chu wangin vuivio don po ni la ti thei ka ne vak chuang hle nem atia chuan ka tronpui che wangin ngai dan koi nei to lo la tronpui ngai ai om chuang ka tronpui thrin che chu ni mai ka tronpui wangin an ma nia engamo ngai tu na ka vanei ta ti na ni ngai lo nia ati ta boka Rose chuan ani chuang ka lo me min modan dik tak ka khatowa ka lo me ni phot le tuna tang chuan I mu pha ka onin lan to ngai lawang atia a tho ta hluaya tlak chuan election hena chuan chutia kaltiang ngot chu chi do nem ni wangai ben zui nga yem atia Alex chuan angai khan lo ngai dan dik lo put le pha ai chuan alaka eng suang to na ma ka nei lo ti kha khelen jok se a tha jok ama tam po chu tha jok atia Alex chuan Rose sin a vei thin tlat chu adu lova tuna chuan thodik tak a khetowa adu lo ti ain kheto boka ama mangai tu midang tan a thin lungkong ka a hon phanga mi tha jok ala ton theina hun ran chang ani a be se pui wangin a thlem du talem lo ni tlak nena chuan ingting nge kan om na khai khriat thei atia tlak chuan a tuyamo hian min ron kola Alexan buena to ka ron tia chuan ring hel dok tak chungin ka ron kala ma se hei adikani hi atia chutia tlak lo va phone to chu tunge an khe hau lo engpon in se dam do in lama kalvat angai wangin ambulance lo theng chun nga ka hemizan hian hotel pakhata mi ho so ho te mayang inti hlemna nein an local khoma chung zinga chuan Loisa po atel vea Loisa chu mai kalanaw tura an khai ve tho ma se an ti dam tak khani kan la khuyamo Loisa chu tlem na chek deuh laka adam lo wang khani nge yang ma se mit chu la viau tho an thian ten lo kala Loisa chu an ron fak liam diama zu an han in khoma Loisa chuan etwat himin en kol tu dam doina thok khania ani po hi a fakum khop mai kadam lo chung zong khamin boi puya atia chuta thian te chuan hausat na kan to chuan kanin trampui zel tu lom etwat po chu fakum hle maya an ti liam liama chuan Loisa ron dam le to boka kan sum don na po kan tran le thei tong chu an tia Michael chuan Steve po a ron kalmeka lo thleng ve trap to anga tia midang ho chuan Steve lo thlen chuan Alexa da bodan tu kan rel ho thei to nge yang ani chuan naw tam tak ani sia anti sap sapa Michael chu ni vak vaka chuta a phone alo ria akal sona a phone chu va changa a ron le chu mela chuan lung oi lo mela mu thei
enge ni ta an kon tia Alex in ti khan Harvey chu tu na khai ni ome a tha chuak le thei nge man khoi lo ni chu a ti ta chu ta be che pakhat chuan Alex hin ti ve ji amaya tunge mo ni chi le tunlai chu Baltimore hian Alex ati ming hi a jing mal khop mai engang me khing nge mo ni le atia Louisa chuan in thla khong deuh tak chuan a in sual lai video chu ka hmu to an edit nge chu ka khoi lova ma se ka hmu kha tak tak ani chuan a thu khop mai in sual thiam ho zinga chuan alak view ni ome atilia Louisa hian tai sonane na an in sual na video kha lo hmu fuwa tin Alexan midang a be na te po mila ko than khat alo annual toni engpo ni se Harvey chuan Paul zinga menia athian e vai chuan Alex chu tha nge an du don Michael la chu jana nen khan an lova mual pho de hlek to boxia phubalak na tok chan an nga to don khop mai ma se Louisa hi chuan Alex chu alo ngai sang ru phian ani chu ta an zinga pakha chuan ke ma ni Alex chu kan chingfel thei nge nge yang thumin pela ma kan bala nga la nge tin Michael an hera chuan a kon seya a chun zom zel chu episode tot le kan kon ti don ni